When here tourism department ina taxi driver thabera alo thanto Mizoram taxi driver te din hunsa taka datu wage Laldanmawia lehkhabu ziak taxi Pu Titi ti chu Pu Titi thei durin nom takin tlangzarh-na Zavain si mai ka buk chewa hei voina kam program hi adang lam hleng ka hria a chan chu ke mai na ka som chu tourism department ka thopui te pathum che hin he ta hen an chua din ba han phar mai te le koi thu ni pathum che ka som an ni aba zung hi pudi em ate pani som an ni kan tiang adikan pudi em ate pani kan ne we chuan chairman le ei kan lehkhabu ziak tu wage Laldanmawia kal khom zong zong te chi bai kan buk chewa voin chu anuam ka tin ka phur hle maya e program khang khang hi kan mang ve zo zo thina voinang program hi thini na kan duan thiam lo tin mi na etianga min ngam tla ka an ron ti na chang an thria an ban pha ka kanom hi alo mom ka tia min tre phak lo mo min hu phak lo tura anin ngayang ti te hi ka lawa tun no ka han mi kan dor pa da chuanin le khai ron thelu le do na ka pu eng tin nge neng phone chu ni biak chi om chi lo wa ti chi te re mai phone in du to kin min bet ya min bianga kala lo ni chon ka man hun huna ka phone le ve zel ka phone call non chu tin ka lo su ya min nge ni thut na te awanga bedu to lo redu to lo enge mo biak phak lo ang hi om lo se atwa ka ti thima engam do kan te heng office te chu kan inom chok mai mai ania alun tura ni lo chu wangin voina po hetiang taka keima ni loin minister office te mang tangkaya bikin tourism department kanen ko te mang tangkaya taxi driver taxi pushing a thabera tourism department ina athan wage Laldanmawia lehkhabu tlangzarh-na tana tourism department keima ni loin ka soika minister officer on thang hi kan lom tak zitani ka thopui te ho zong nen hian ti kha masabera kan sei du ani apani na chuanin hei e taxi driver chung sang kha sei ve ka duwa lehkhabu chu kala hu lo wang ka sei thei tlat lawa taxi driver chung sang kan sei nga tourism department atra kan thirna chuan tour guide kan ni taxi driver te mi hruai tu an ni tin chumi pialama chuan information center masaberan ni taxi driver kan nei that chuan tourism kan thangdon kan nei that lo chuan rel ron lut te hi anon kal non to lo mai thi anon kal don fo chuan in tourist mun thatak kan ni don chuwang chuan kan in kum kai dan hi atnai em mai ani atam zo kina an man hi za som kuwa ai pon atamang an chuan masa na beri taxi ni miwa wangin keini tan chuan an poimo tak zetani tin chumi pialama chuan in kan soitel du chu taxi driver te hian Mizoram an phurani hi ka sei dua mi chi rang an phurani chuan vai han dila namdang ina Mizoram an lo luwa airport ani emo bus station ani emo sumo stand upon chukin ani lo point rail station apo adot len kan chu taxi ni tlang then chu four wheeler ani a two wheeler te pon ki anga anni hoina an mel khian masak ber an to masak ber an biak masak ber le Mizoram an mel khian na chu an mani khani chu ta bangin Mizoram hi an pura chu wang chuan an poimo tak zetani wina hian chung te chu kan soi du atin e politics ang politician tan chuan in an ni hi opinion poll an ni sa prima taxi driver te ngai dan hi adik tlang pui bukani chumi ti fia tu chu sang ni som ni le pathuma e politics akan han lut ve a chuan kan thian ba bakha thi vaira ma tangin state phone train alo le alo zina a ho kong a chuan aizol dor pui tangin e leng pi airport leng taxi manga chuta chuan ama point soi lo tu ne kan ni po kha soi chuang lawa ming ka zota e ka thiamang angin atia saptong kha thiam tlem tlem a thiam atia
atling don em ka tia atling don ati che ati chuan tunge ni sarkar an khanin political party ka chu mi da chun tling don em chu mi da chun tling don ati taxi driver an soi ta tin thlinga hi min tia ni tu state pona mi soi ni tu chu alo theng dikta politics zo hi milo ni thla sam la opinion poll kha an ni sa hrimani tin an zia dan pakata chuan political barometer an tia ate na hin ni hrimma mi chi rang furtuan ni a sarkar na tukan pura tlem an huai nung de an pur tlem a sang de pon pura khwal zin an pura an ti hi atangkai em ni chawang chuan taxi driver te poimo na voin hi a soi chuana hun ani in ka ria pani che ka soi tong khami bi ka khanin adot le chuan taxi driver te hi working hour nei ve lo ya an pe chung ani taima lo kar la ta ni chin an soi khan ta ni taxi driver tam ta chu Mizoram ti moi tu aziek tu po hi telang taxi driver tam tak chu kan tam ta na lu em an ya chung ko tan po mi lu an ya an veng an ko ran nam ta na lu chu me den ling che chu me da ni taxi driver train khat hianin min ti wall pho thei taxi driver train khat hi an chu kholai ren zan khotai re khleng an du chuan chuak reng thei na tho chuan lamaka te ve wak thei ren an ni wang chung ko tan po a poi ve thei thong din khotlang tan te po poi an khoi ve thei thong tak chuan kan rui lo tol tam tak te po hi a phur tu chu taxi te kha an lo ni vele nol theina ni a then chuan family alo in pura a hria phur de pon lo omani mai the case te not no ni chuwang chuan an tangkai thei tluk zet hianin poi an khoi tel ve thei bo sum tiang din huna ding an ni wang chuan taxi driver te hian poimo mani tin taxi driver te hian khovel le lam atangin society hi min le thira achan chu mi zong an phura wangin a then chu felom takalang zana an phur chuan dang dai si te kha an tok tap do don ani so idungem ka khelawa a then chu helaya var helaya dum te kha no phur to thina Mizoram an phur ka te kha tak tak ane mi chi rang aizol kho pui den mundik tak po hi soi du se chuanin aizol taxi driver te hian an threperang pastor in an lu phalo te politician e sarkar na thok million te nan lu phalo te kan zirtir tu te pona an zirtir na atel mi alo te hi ataka an tona ni mi awangin taxi driver te poimo na hi azual zel do na asoi nep the lo wa khowe la changkang zelin chu atheng do na ni atok na ta na kan chei do chu stigmatization an tia mi hi taxi driver an ni chuan tia ngai dan lo ngai ruat dan hi kan lo ni thina enge molai chuan taxi driver kan hu dan te taxi driver chanchin kan soi dan te taxi driver chungchang kan soi chhon du dan te an ni na ni mi alo amai ro chu ni turanga kan lo ngai lok dan te hi omani taxi driver chungchang a hian chulai ta ka chu voina kan program mang hian thak danglam theila ti hi ka du thu samania taxi driver ani chuan drop deuh nek nok tu taxi driver ani chuan a red po chiar a hello nena chiar u chuak hrelo taxi driver ani chuan il han teru du mai taxi driver ani chuan thiang lo po thiang deuh mai anga kan ngai chung chuan taxi driver te hi ani chiam thalo mai thei e mani kan ngai dan bera adik chuan chu tiang mi vek chu an ni lowa taxi driver thatak tak atam zo khon ni ome hian omani ti voina kan lehkhabu ziak tu hian alan tirin ka ria chu wangin kan thlir dan te kan mu dan te kan ngai dan te po hi he program mang hian tha khila thain ka ria taxi driver din mun choi sang tu taxi driver ina taxi pu ina ati ti tang hianin kilo lam chuak se thain ka ria ke chuanin a thang pain ku dan mo ene na in mel thian na emo hanin kom fal na emo po voi ni thumel da chukan hanin to ni kan nei khan pa wa amai ro chu mi in zawma an mai chan chu a zawm ti na ni mai chu taxi pu thawani midang de pon chu entona neila tin mi pui me mer point kan en dan po kha tha kila thain ka ria chu thil the ani atom na tan entir na tan kan mang lu ko a thei dana chu ka ton khriata i football kan han boy puya
tun ma chuan football in khen kan no pan deuh lai te pon ania tin tun mai tun ma deuh lok te pon ania dar thuma in khen tan ani chuan thum le chan meng tan thawng tin en tu de kan kal thai ni thin Mizoram Premier League kan tran dona a huna kan tran thei tur ani katia piam thuin katia zan dar le chan le ram li ni nam te le biak in khom ba ke huna kan tran ngai lo mizo te hian chu wang chuanin a huna tak tran ni zir kan ti the tu heng hian a huna tran chap chara ni the ani chuan NPL kick off kan ti dona player hot ti lama lo ko tu jeans nen ti biang dongin ti sat mong kual nen a nge mo thot dewin formal dress ti ve chin te ke mani berin za oma kan in siam lo chuan kan hun poi mo ni za omin kan ti thiam kan ti an bo purna maya tu na chuan ngai kan ne to NPL kick off an ti chuan player te ka chon ni corner an lo in beng lut ve thereng an lo in tinal thereng ani an program ber kha an ngai za om kha ngai kan ti ya chu chu tu na thleng me ka ni chu tiang deuh chia chuan a taxi driver a po za om tura kan du a ke ma an mani po an in lu chuan an ei zum na ve thum le kholum lai han in tha da deuh chu poi lo mai the a amai ro chu drop tura mo an in ti chuan min an ngai drop lo turan ni ti te thiang lim turan ni fai turan ni ti te kha an ngai tu na khan so mi pui point kan thlir dan thla kila hoina taxi Pu Titi kan tlangzarh ni hi taxi driver te kan hu dan kan thlak ni an mani po an in ngai dan an thlak ni a lo chan se du thu sa ma ni nga chu he lehkhabu thil ti the na tak po hi ani don ani khang zum kha ka thu soi the ni se ka me